A rawng kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Tun tumah hian ka nuna Pathianin thil mak ropui min tihsak thenkhat te ka rawn share leh dawn chauh a, testimony angin Pathian ropui nan chauh kan sawi leh dawn a ni. Kan sawi hmain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Mathaia bung 17 chang 70 atang hian kan chhiar thlang e. Hemi thu hi hmel danglam tlangah Lal Isua leh zirtir pathum te an han lawn a. Isua Krista hmel a lo danglam a, Mosia leh Eliza te an lo chhuk a. Van note ti mai ang, an tema hlip taka an awm laiin tlang hnuaiah zirtir thenkhat te an lo awm a, chutih lai chuan mi pakhatin a fapa ramhuai pai tidam turin tlang hnuaia awm zirtirte chu a rawn ngen a ni. Mahse an lo tidam thei lo va. Tichuan Isua leh zirtirte tlang atang an rawn chhuk hnuah chuan Engvang nge Isu, Lalpa kan tihdam theih loh, kan hnawhchhuah theih loh tia an zawhna chungchang a ni. Chang 70 atang hian i lo chhiar ang u. Tin, Isuan, Chhuan rinna nei lova ti mawh teh u. Eng chen nge in hnenah kawm anga eng chen nge ka ngaih thei ang che u? Amah chu ka hnenah hian rawn hruai rawh u, a ti a, a chhang a. Tin, Isuan ramhuai chu a hau a, a chhung ata a chhuak ta a. Chumi dar a chinah chuan naupang chu a lo dam ta a. Chumi hnuah chuan zirtirte chu a hrangin Isua hnenah an lo kal a, Engatinge keinin kan hnawhchhuah thei loh? an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Inrintlem vangin Ti tak meuhin ka hrilh a che u, an ṭammu fangkhat ang rinna in neih chuan he tlang hnenah hianin heta ṭangin sawtah sawn va insawn rawh in ti anga a insawn mai ang, in tan tih theih loh reng engmah a awm lo vang, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar te a tharin kan za tan malsawm rawh se. Amen. Vawiinah chuan tlang sawn thei rinna tih hmangin Pathian ropui nan testimony ka sawi dawn a ni. Awle, Kristian te mitin te hian kan nunah hian tlang harsatna tlang kan nei theuh va, a then te tlang chu a te deuh a, a then te tlang chu a lian deuh pawh a ni mahna, mahse harsatna tlang kan nei vek a ni. A thenin kan hmachhawn mek harsatna te chu natna hrisel lohna tlang lian pui puite a ni ang a. A then tan chuan kan hmachhawn mek tlang lian te chu nupa nuna harsatna tlang lian tak tak mai te, a then tan chuan retheihna tlang lian te, a then tan chuan chhungkua a harsatna leh fate chunga harsatna tlang lian pui pui te pawh a ni ang a. Tin a then chuan kan thenawm khawveng te leh Kan rawngbawlpuite nena inkara inlaichinna tlang lian tak tak te, tin a then chuan ruihhlo leh zuk leh hmuam leh hetiang lama chak lohna tlang lian pui pui te, insum theih lohna tlang lian te pawh a ni maithei a ni. Vawi tam tak chu heng tlang lian kan neih te hi tuifinriatah insawn daih turin kan tawngtai vawi tam tak. Mahse, mi tam ber te chuan kan harsatna tlang te hi kan sawn thei lo a ni. Rinna tak tak nen mittui nen ka tawngtai pawhin tuifinriat a insawn thei lo. Rinna tlang sawn thei tih hi ka nei lo aniang a tiin mi tam tak kan beidawng thin a ni. Mahse vawiinnia ka sawi duh chu unau tu hetiang tlang lian pui pui kan nunah kan hmachhawn mek lai hian tawngtai hi a pawimawh em em mahse tawngtai mai a tawk lo va, rinna hi a pawimawh em em a mahse rin mai hi a tawk lo va. Engtinge kan ti ang? Chu tlang chanchin chu sawi sawi lovin tlang hnenah Isua Kristan thu pe ru, tlang hnenah thu sawi rawh u min ti a ni. Marka bung 11 chang 23 hi kan chhiar leh lawk teh ang. Marka bung 11 chang 23 ah chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh he tlang hnenah hian lo insawn la, tuifinriatah inpaih rawh tia a rilruah ringhlel lova a sawi chu a thleng ngei ang tih ring apiangin a sawi apiang chu. An sawi apiang chuan hmu ang. Ringhlel lova he tlang hnenah thu sawi a, lo insawn rawh tia ringhlel miah lo apiang te chuan a sawi ang chu an hmu ang a ti a ni. Hallelujah! A van ropui em! Chuvangin kan nuna harsatna tlang lian pui pui te kan tawh chang hian tawngtai satliah a tawk lova, rin satliah pawh a tawk lo a, tawngtaina nen, rinna nen tlang hnenah kan sawi tur a ni thu, thu kan pe tur a ni tih hi Isua Krista min zirtir dan a ni. Tam tak chuan ka harsatna tlang chanchin hi kan sawi kan sawi a sawi nuam kan ti em em mai a. Mahse harsatna tlang kan sawi kan sawiin a reh chuang lo a, reh chu sawi loh a punlun tial tial a punlun tial tial mai a ni. Chuvan tlang chanchin sawi sawi lovin tlang hnenah Isua hmingin thu kan sawi tur a ni a, tlang hnenah Isua hmingin kan hau tur a ni a, tlang hnenah Isua hmingin thu kan pe tur a ni. Hallelujah! Hei hi hnehna tlang sawn thei rinna chu a ni. Awle tlang hnenah thu kan sawi loh chuan tlang chuan engtik nge maw kan hnenah thu a sawi anga, chu tlang thusawi chu kan awi anga kan chau rau der dawn a ni. Awle, Lalsawla hun lai khanin Philistian mite chuanin Israel mite an rawn cho a. An zingah Goliatha kan hre vek a tiraw, palian tha pui mai chak em em mai kha Israel fate rawn cho thin a nih kha. Vawiinah hian Israel fate sipai te inzing atangin mi pakhat rawn thlang chhuak ula, keimah nen kan inbei anga, ka hneh chuan kan sal in awm anga, Min hle chuan in salah kan awm ang, tiin a rawn cho a ni. Tichuan Lalsawla leh a hruaihruai te chuan chu tlang thusawi chu an ngaithla a, a palian ropui mai sia an zam chhe ta der mai a, an khur an khur ta mai nih chu. A hnena thusawi ve ngam reng reng tum an awm lo. Hmelma pa tlanglian a sawi chu an ngaithla a, an inhrilh kual a, ram tinah ram pumpui a darh chhuak a, a ram pumpui mai chuan an khur a, an hlau a ni. Kha tlang hnena thusawi ngam reng reng kha an awm lo. An sawi tam zawh po leh an hlau va, an khur nasa ting mai a. Tlang chanchin an sawi an sawi mai an harsatna tlang chu. Mahse, tlang hnena thusawi ngam tumah an awm lo a ni. Chutih lai chuan tlang hnena thusawi ngam pakhat a awm ta tlat mai. Chu chu tu nge kan tih chuanin Davida te kha a ni a. Tichuan, chu Davida chuan engtin nge tih le? Tlang hnenah thusawi ngam tum an awm laiin Davida te chuan huaisen tak maiin tlang hnenah chuan thu an rawn sawi ta. He serhtan lo Filistia mi hi tu nge maw nih le? Pathian nung sipai te rawn cho vei le? a ti ta a. Goliatha chu a pan phei a, tichuan engtin nge tih Goliatha chuan a lo hmuh chuan a hmusit em em mai a. Ui emaw min ti emaw ni le? Tiang te nena i lo kal le? Lo kal teh, i sa te chu chungleng sava te ka ei zawh tir vek ang, a ti a ni. Chu veleh Davida chuanin Isua Pathian hming chhalin, Nang zawng khan daih te, fei te kengin i lo thawk a, kei zawng sipai ho te Lalpa i cho a hmingin ka lo chhuak a ni. Lalpan vawinia hian ka khutah a pe tawh che a, min pe tawh a ni nangmah hi. Ka that ang chengah, i lu ka tan sak ang chengah, Philistian sipai ho te leh sava te sava te chuan i san ei vek ang a ti a, Pathian hmingin a cho ta, Pathian hmingin huaisen takin chu tlang lian hmel chuan thu a sawi ta a ni. Tichuan a ipte chuan zen a, a ipte vir vawm mam tha em em mai chu a han la ta a, tichuan an vawm ta nawlh mai a, a chalpa dar taka a fut a, a tlu ta ruah ruah mai ni chu. Tichuan Mi an lo kal khawm a, a nghawngah a va tan sak ta a ni. Pathian hminga thusawi ngam Davida te vang khan Israel fate chu chhan chhuah an ni a, an tlang lian pui mai chu tuifinriatah paih a ni ta a ni. Hallelujah! Chu chuan Isuan rinna tak tak nen huaisen takin tlang hnenah Pathian hmingin thu kan sawi tur a ni a tih kha. Harsatna tlang hneh theihna hi chu chu thuruk a ni, a pawimawh khawp mai. Isua ngei pawh hian ama harsatna tlang hnenah thu a lo sawi tawh thin a, thlipui hnenah thu a sawi a, thlipui chu a hau reh a. Ruahpui hnenah thu a sawi a, ruahpui chu a hau reh a. Damlo natna hrik hnenah thu a sawi a, damlo natna hrik chuan a hlau a, a tlan chhi a, damlo chu a lo dam a. Mitthi te pawh thu a pe a, Thupek ang ngei chuan an lo tho leh mai a. Ramhuai sualte pawh thu a pe a, thu a sawi a, rinna nen. Tichuan, ramhuai sualte chu mi kawchhung atangin an chhuak mai a ni. Hetiang ang chiah hian Isua chuan engtin nge a sawi le? Isua hmingin zirtirte pawh chuan ramhuaite an hau a, natna te an hau a, damlo te Isua hmingin thu an sawi a, an lo dam a. Chutiang zel chuan tlang lian hnena thusawi ngam rinna tak tak leh i sawi ngam chuan i harsatna tlang kha Lalpan a sut kian sak ang cheng a, tuifinriat thuk takah a paih bo sak dawn che a ni. Engvang maw? Isua lei leh vanah Lei leh van siamtu leh lei leh van thunihna ropui ber neitu Isua hmingah hian thil tih theihna a awm a. Isua hming avangin thu an sawi a, Isua hming avangin damlo te an lo dam a, Isua hming avangin mitthi te an kai tho va. Kha thil tih theihna kha Isua hmingah a awm a ni. Isua hming kan tih hian a hming ringawt ni loin Isua hming khan amah a represent a, amah aiawh tihna a nih avangin Lei leh van siamtu engkim ti thei hming hi a ropui a, hming dang reng reng hemi ai ropui awm lo le van a min chhandamtu hming pakhat chiah awm a Isua chu a ni. Chu Pathian Fapa ah chuan thil ti theihna a awm a, lei leh van thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a ti avangin chu a hnena thuneihna pek tu Isua hming avang chuan thil mak te an ti thin a ni. Awle, chutianga tlang lian hnenah thui pek chuan Vawi khatah chawp leh chilin tlang chu a insawn nghal lo mai thei. Mahse, insawn nghal lo mahse, rinna tak tak nen Isua hmunga thui pek chuan hmuh theih loh lamah, lei hnuai lamah eng emaw tal chu a thleng ngei ngei a ni tih hi a chiang a ni. Vawi khat pawh Isua leh zirtirte khualzin Kawng an kal laiin kawngah chuanin kawng bulah kawng thlangah chuanin theipui hnah tawi tha em em mai lo awm a. A ril ṭam bawk si a, a rah te awm takin tin a va kal a, pakhat mah lo rah ta lo a. Chu veleh Isua chuan chu tlang chu hnenah chuan thu a sawi ta a han chhia loh ta a ni. Tuna chinah kumkhuain tuman i rah ei tawh suh se A ti ta a, a han chhia lo a ni. Mahse, chawp leh chilh khan kha theipui kha a thi miah lo mai. Zirtirte rilru chuan e tun tum zawng a hau fuh lo hle mai, engtin mah awm lo. A hnah te la hring tup a, a thi nghal tlat lo mai, an ti rilru mai thei. Mahse, a tukah an kal leh chuan, an hawn lamah chuan kha theipui hna kha a lo ro vek mai a ni. A sawi ni darkar ah khan engmah thleng lo angin hmuh theih lamah lang mah se la, hmuh theih loh a zung leh nunna kha a lo insat chat der tawh a ni. Hallelujah! Chu chu ni ropui em em ni. Isuan a hauh darkar minute ah khan mihringte hmuh theih lamah chuanin a kung leh a hnah chuan engmah thleng lo angin lang mah se, hmuh theih loh lei lamah nunna leh a zungah kha a lo insat chat der tawh a, a tukah chuan a rah a lo chhuak a, A lo thi der mai a ni. Chuvangin rinna tak tak nen Isua hminga thu kan pek hian chawp leh chilin lang thei lamah engmah thleng lo angin lang mah se, lang lo lamah engemaw chu a thleng thin tih a chiang em em mai a ni. Chuvang unaute vawi nen hemi chungchangah hian keipawh Pathian hminga rinna tak tak nena thu ka sawi hian thil mak a thleng thin tih hi testimony Pathian ropui nan kan sawi dawn a ni. Awle, Sanghnih 11 kum tawp lam November thla vel khan Tripura rawng kan bawl a, Tripura i sawi chen mai ang aw, ram thim a nia keini Mizoram tan hnai vai ber a ni bawk a. Khatih lai khanin Kohhranah Mizoram pumpui department thalai department enkawltu ka ni Youth Director ka ni a. Tichuan thalai te rawngbawlna kawngah training ka duh avangin engtin nge ka training theng aw tiin ka ngaihtuah a. Tichuan committee te kan han ko chuta kan han rel tak chu umm Chhimluang kamah Mizoram si mahse Bru ho awmna khua Khuangchim luam kam ngah khuanin rawngbawl ang kan ti ta a, rawngbawlna turte kan zu en thla a, khawli ah a rualin crusade kan nei dawn a nia. Khuta Hindu ho, a bik takin Bru ho tuikuk ho khu Christian ah siam vek tum ang tiin hma kan hal ta a ni. Tichuan thalai te kan han train a, thalai ten thu an sawi ang a, Anmahni ngeiin thu an sawi ang, anmahni ngeiin Bible study te an peng a, an zirtir ang tiin kei kha chu a hotu chauh kha nia keiman ka sawi dawn lo ka ti tlat a, ka sawi duh lo a ni. Tichuan thalai sawitu tur te kan ruat a, mi 40, thalai 40 ka hruai thla ta a ni. Tichuan sawm theuhin khaw tinah kan insem darh a, a rualin zantin crusade neih tur kha a ni a. A tawi zawngin sawi ta ila kha kan rawngbawlna kha Pathianin mal a sawm a, khaw tinah Zan 12 vel crusade kan neih hnuah chuanin chung khua ah Hindu ho tuikuk ho te chu Kristian rawn pe ta a, mi 300 bawr vel baptisma changa Kristian rawn pe duh an awm ta a ni, kan lawm em em mai a. Tichuan Aizawl lama kan pastor dang te kan chah thla a, baptisma chan runpui kan ti a, ah Pastor 12 vel an lo chhuk thla a, mi 300 chuang thlet baptisma an chang a ni. Ni khata tum khat rawngbawlna 300 chuang baptisma chang kha chu ropui kan ti ve em em mai a. Tichuan baptisma an chan hnuah chuan biakin inkhawmna tur an nei ta si lo va. Anmahni tuikik in te chu a te hlawm ropui si a, biakin kan mamawh ta a, tichuan biakin kan mamawh a ni tiin ka hmelhriat tu tu emaw te sap ram lamah te donation ka khawn khawm a, Tuikukah Kohhran kan din dawn a, Kristian Kohhran dik tak kan din dawn a, biakin an mamawh a ni, ka han ti a. Tichuanin Canada lama Pi Ralluai te chhungkua te leh a hming te pawh sawi ila, mi dang dang rawn thawh khawm ta a. Tin, keimahni Mizoram Kohhran Conference atang te pawn engmaw zat min pe bawk a. Tikhanin khatianga Khawli-ah biakinn din a ngaih tak avang khanin a hmasain kan haw phawt a, chung fante kan hmuh hnuah chuan Christmas hma deuhin Christmas walk keh mangin biakinn din ang u kan ti ta a ni. Tichuan kan zu kal ta tha lai 40 rual kan zu kal leh ta a. Tichuan a tawi zawngin sawi ta ila chung tha lai 40 rual Baptist ah Biak nasa tura kal te chuan kar khat kan sak hnuah chuanin kan zo ti tih ta a, chhun zam deuh thawin kan bei a ni. Khawli-ah biakin pali kan sa ta a ni. Tichuan, kan hna te kan zo deuh thaw tawh bawk a ka ti a, ka thalai te ka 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 hruihruai ho ka rawngbawlpui te chu hei Haw tawh mai ula, kan zavaia awm vek pawh ngai tawh lo biakin chu hei ti hianin zawi zawiin mi tam tak pawh ina tih theih ni tawh lo vangin haw phawt ula tichuanin a tha nge a tul hunah ka intir leh dawn nia ka ti a. Mahra chu kei leh ka chhungte erawh chu ka pastoral uak nau hlan te ngaia baptisma la chang duh neuh neuh te an la awm avangin pastoral uak ka ti a ngai vangin kan la cham dawn a, a cham ve duh pahnih khat in awm chuanin duh leh incham thei ang ka ti a. Tichuan thalai panga paruk velin Min champui bawk a ni, kan chhungkuain kan cham ta a. Chu mi ni chu Friday zirtawp ni a ni a. Hna kan thawk a, kan thawh bang te kan thawk a, chhun chawi hun a lo thlen chuanin rih chawi kan peih tep tawh tia chuanin lui ral leh lam atang chuan lui ral leh lam tuna ka sawi mek a hi Karthorbari a ni a. Karthorbari lui ral leh lam atang chuanin Nu pakhat a rawn au ni. Lalba, Lalba, Lal Bahadur a thi a rawn ti au ta vak mai a. Tu nge u Lalba chu kan tia a ni. Khalai Bru tlangval ho, nula ho kan thawhpui, kan member thar te tiang. Kha ho kha Lalba chu tlan chho ta hum hum mai ni. Lalba chu tu nge pawh ka lo hre chiah lo va. Tichuan nakinah chuan an tlan chho ta hum hum mai a, keini Mizo te pawh an tlan chho a. Lalba chu tu nge ni? Kristian a ni em? Ka ti a. Aw ni e, hmanniah khan nangmah ngeiin baptisma i chantir kha, min ti a. Chutiang Lalba tih pawh a hming pum chuan ka lo hre lo, Lal Bahadur kha a ni a. Tichuan, engvang nge thih? Ka ti a. Tur a ei a, an ti ta a ni. Engtinge kan chiang aw, a thih tawh bawk si chuan tih ngaihna awm lo nei chu engpawh ni se chaw ei phawt ila, chaw ei khamah a thi tawh tho tho a. I zawiin kan chho dawn nia Lalba tinah chuan ka ti a ni. Tichuan chaw ka lo ei mawlh mawlh a, chutia chaw ka ei mawlh mawlh lai chuanin tuikuk ah Kristian ni thar upa pakhat a rawn tlan thla, Pastor, Pastor ti, enge ni ta ka ti a, Lalba kha maw ti, enge ni ka ti, ti lem ti lem chu thaw maw le a ti, tlem tlem chu la thaw lawm a ti, i a ni maw, a la thaw maw ka ti, aw ti lem ti lem chu thaw a ti, e nih chuanin ka ti, ka chawi lai ka dah sawk sawk a, tur ei nih hrim hrim chuanin meihawl ka kawl kham a le ka ti, meihawl put ka la a, hei a ei theih phawt chuanin a taksa tur te paih chhuak ang ka ti, meihawl nen ka kal chho ta a ni. Lalba te in ka thlen chuan tual zawl zawng zawng chu min lo khat mur mur tawh a ni maw, khawte ni bawk a, a inhre nghal zung zung mai a, tichuan kalna tur pawh awm mang lo chuan tual zawl chu an lo khat vek a, ka va lut a, chuan inchhung kan en a mian khat vek mai ni, chuan kawngkhar kan rap chiah mai chu Lalba unaupa chuan a u chuanin. Pastor, Pastor, enteh, ka nau hi a thi, a thi dawn. Voi tam tak Hindu Pathian hnenah kan tawngtai tawh a tidam thei lo. In Pathian a tidam thei ngem? In Pathian a tidam thei ngem? Min te mang ang tak mai mittui tla pur in mi lo au ani. Chuan kei chuan e kan Pathian hi Pathian nung ani a, eng pawh ni sela kan be ve phawt ange kan Pathian aw ka ti a ni. Chumi hma chuan ka lawn chho va, inchungah kan lut a, Lalpa nu chu mang ang lutuk chuat a, Lalpa, Lalpa, Lalpa tia tei a tia mittui pawh tla hlei tawh lo. A dik tak chuan maw mittui tla kan tih hi chu kan la mang ang tawk lo an ti a nih chu. Mang an tak tak chuanin mittui hi tla thei lo an ti. A mak lutuk. Hei kan unau kan upa ber u Vuana kan ti a, ani hian nupui a sun a, Champhai a thi a, chuan kan khuah an phur haw a. A sawi dan chuan Champhai tanga kan han phur haw, ka nupui ruang kan han phur haw kha chu Ngurah te hetah Vapar lamah te kan kal lai khan mi an tlem sia Phurh ve ngai sia manin pui te ruang han phurh zet chuan mittui tla thei lo reng reng a ti. Mu, mittui tla thei lo reng reng. Mahsela nakinah kan khua ten mi rawn hmuak ve, kan khaw thalai te mi rawn vuak ka inhmu chiah ka chu min hmangaihtu, min lainattu kan khua te tlangval nula, nu leh pa hmel ka hmuh chian ka lung a chhe ve ta, ka tap ve ta hawm hawm a ti. Mang am tak tak chuan mittui tla thei lo, a tah thei lo zawk a ni mai thei. Khatiang chiah khan Lalba nu pawh kha chhuat laiah A tei a tei meh lalba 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 a ti te meh. Mittui pawh tla thei lo mang ang em em mai a. Tichuan lalba bulah chuan kan thu a, thawk chu la thaw a mahse a taksa a ke a vain a vawt vek a khawng vek tawh a, thawk chu la thaw a ni. Tichuan a bulah kan thut chuan a ui em em mai a, engtizia nge ni? Hei a va rim che ve ka tia. Chutah an sawinaah chuanin anmahni tuikuk ho an phak tawka an hmuh ve dan chuanin tur e nih chuan luak se dam ang an ti a. An tih luak theihna turin enge an pek tih chuan maw? Tih luak tuma an enge an lo pek tih chuanin mihring ek hi ei sela a ui a ti lutuk a tichuan a luak mai ang an ti a. A ni ni khaw hre lo a awm tawh na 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 ui pawh hre tawh lo a rimtui leh rimchhia pawh hre tawh lo awm tawh na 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 kha ek hi ei se rimchhia tianga a luak ang tia nih chu tuikuk hi sap a nih chu maw tichuanin khami eitir tur khanin a ka chih hmak mai kha thirfen an lo kar a Tichuan a ha pahnih an ti bal a ni chu an karna lamah maw khami avang khanin a lo ui em em mai kha a lo nia ka nuih za bawk sia ka rilru na bawk sia aw va mawl thlak tak em engmah a hre lo a tia awm reng tawh na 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 engtin nge ui chu hriat ang le ka ti mihring ek ber kher han pek tum chu ka nuih za bawk sia ka rilru na bawk sia Tichuan nakinah chuanin Lalpa unaupa chuan, Pastor i ti dam thei ngem? I ti dam thei ngem? Lo ti chen mai a mang ang em em mai. Tichuan a u hnenah chuan, Kei chu mihring mai ka ni, ka ti dam thei lo ang, Pastor na ve, na ran ve mai ka ni, tih dam theihna engmah power ka nei lo. Mahse, kan Pathian hi lei leh van siamtu a ni a, ani chuan tih dam theihna a nei. A duh phawt chuan ka Pathian kan bia nge aw ka ti ta chuan ka tawngtai ta a nih chu. Ka tawngtai ta, ka rilruah he sermon hi a awm a, Tlang hnenah thu sawi rawh tih kha tawngtai satliah mai lovin Isua hming thu ka pe dawn ni. A dam em em ang tih kha rinna lian tak mai ka ni ni. Rinna tak tak nen chuan tichuan ka han ding a, Lalba a taksa vawt thlur tawh mai khawng reng tawh thawk chu la thaw hnenah khan tunah hian nang Lalba Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pe che, tunah damna tho nghal rawh, Isua hmingin ka ti a nih chu. Chutia ring tak mai kan tih hnuah chuan enge thleng? Engmah a thleng lo. A thawk ngai te chuan thu a tho ta reng reng lo mai. Enga tinge Pathian min hmang tih ka hria a, Mi 300 lai mai ring lotu ten Isua Krista an rawn ring a, kan rawngbawlna nung tak mai kan nei zo chauh a ni sia. Engatinge Pathian min kalsan ta mi ka ti ka mang ang em em mai a. Vawikhat han tih nawn leh pawh chu ka ngam tawh lo a ni. A dik tak chuan dam ta lo sela e Kristian te Pathian pawh engmah ni lo hi min ti ngei dawn sia. Chuvang chuan ka ngam ta thlawt lo va, ka ti nawn ngam ta lo a ni. Tichuan ka thu ve ta mai mai a thih nghak chuan Rei tak kan thut hnuah chuan nakinah chuan ka rilruah Pathian thu a rawn sawi ka ti mai a, enga tinge Mizo pastor awm chhun i ni a, khalai khan mitthi tur nghak a i thut mai mai, damdawi in hnai berah kalpui ta che tih kha thu a lo thleng a nih chu ka rilruah e ni maw ka ti ta. Lalba nu te hnenah chuan, Ho u. Damdawi in hnai berah i kalpui ang tiang nghah ngawt ai chuan i kalpui ang u ka ti ta a ni. Lalpa nu chuan Pastor ro chutiang kalna tur pawisa pawh engmah kan nei lo a ti. E, ngawi rawh. Kan biakinn sakna bang pawisa la awm a, tunah hian biakinn ai pawimawh zawk mihring nunna ta awm a ni. Ka zu la nge, ka lak hlanin a zawnna tur lo siam rawh u ka ti a, chuan kan camp ah chuan ka zu kal ta a, tichuan ka zu la ta a ni. Tichuan Ka zu lak hlan chuan an lo siam ve ngei mai a, ka han chho chu a ni, an ruang an ruang ka tih a, a zawmna tura an siam chu mau pakhat tin an ti phei a, puan in ti hian tuikuk mi zawm dan in hre ngai lo mai thei a, mau tin an rawlh phei a, chuan puak puan ang deng hian tin an ti a, chuan kum em em ah hian lo zawm ta ni chu khai le kal ang ka ti a, an kal a ni uih zawn ang mai an kal chak em em mai, ka um dawn a ka um pha lo. A chhan chu kha Lalba te khua Kalthawrbari atang khanin kawngpui kal tur chuanin KM li kal a ngai a ni kein KM li motor pakhat mah kha takhan la lut lo a, kawngpuiah pawh chuanin a motor hi kawm mahse vang a ni, service phei chu pakhat mah awm lo a, eng pawh ni sela kawngpui kan thlen theih chuanin Mizo ten tlawm ngai thei a, Mizo motor eng pawh hmu la ih kan dil thei ang tih rinna nen khanin kawngpuia zawn phawt ang kan tia KM li kal a ngai a ni. Tichuanin a han zawm tan tlan ta tak tak mai chu mitthi zawn ang mai khan la thi si lo. E, kawng la kan ti thi ngei dawn ni ka ti ka mang ang khawp mai a. Mahse ka um pha tawh si lo a, a chhuk chho si a, a chhuk char char a, chho leh char char khan i lui kan kha a ngai a. Tichuan nakinah chuan zawi muangin kawngpui chu ka thleng chho a, tumah ka hmu tawh lo, min tlalsan vek a, khawngen awm le ka ti ka hawi ka hawi a. Khawi lamah nge ang, khi lamah nge an kal a, he lam zawkah nge an kal a, ka hre tawh si lo. Mahse nakinah ka hawi ka hawi lai chuan Mi pahnih kal saw lamah ka hmu ni e, Solomon Deo saw chu ka va kal ta a ni. Khami khaw palia khanin a awptu tur missionary khaw pakhatah pahnih theuh missionary kan dah a, chung kan missionary dah te inah chuan an va dah chu niin tichuan ka va lut a, ka va luh ve leh chuanin a Lalba chu chhuat an lo mut a, enge an a la a la a la thaw em ka ti a, aw tlem tlem thaw an ti umm a la thawk chuan ngawi rawh aw. Kan tawngtai leng e ka ti ta a ni. Chutah ka tawngtai hma chuan Pathian hian ka inhlan nasa tak mituin Lalpa em teh hei tunah hian Lalpa hi ti hian a awm a. He Eden thar khua ni chu Eden thar khua chuan maw Kalthawr bari atangin Eden thar khua kan zawm ta lui dah leh lamah Eden thar khua mi zawng zawng pawh chu rawn pung khawm a ni. Khatianga damlo zawn Kan ni tiang hriat khan pawnah mi an khat vek a. Pathian nih cun Lalpa em te hei ring lo tu Hindu vek an ni a. Voi ne hen ka tawngtai dawn a dam lo vaih chuanin Christian te Pathian pu eng tih na ma ni lo an ti ngei dawn sia. Chu vain voi ni hen i thil ti mak I tih danglam i thil tih mak i thlen a ngai a, i thil tih mak i ropui nan i puan chhuah a ngai a ni. Vawiin hian a dam ngei tur a ni, i hmingin thu ka sawi dawn, Lalpa, ti dam ang che, tiin ka inhlan mawlh mawlh a. Chumi zawh hnuah chuanin, Khaile, tunah hian Isua hmingin thu ka pe leh dawn, ka tawngtai dawn, kan Pathian, Pathian nung hnenah ka dil dawn, ka ti ta a ni. Tichuanin ka ding a, Lalpa chhuat a mu reng hnenah chuan, Khaile, tunah hian nang Lalpa, Nazareth Isua Krista hmingin thu ka pe che, tunah hian tho la, kal nghal rawh Isua hmingin kan ti a. Chutia ka ti ve leh chuan rang lu chu a rawn ding phut mai ni chu Lalpa chu maw rin lo tak maiin a rawn ding a, kal nghal a tum. Kan hlau khawp mai, kei pawh ka hlau a ni dik tak chuan ka rin dan chuanin a tho dawn ni pawn zawi zawiin a mitte a rawn meng a, rawn che tial tial ang a, zawi ten a rawn tho dawn emaw ka tih nak lai chuan tho la kal nghal rawh ka ti miau si a, khatia thu pek kha a ni Isua hmingin a rawn tho phut mai a, mi zawng zawng chuan hlau a then chuan e tuhlum a lut a niang, ramhuai lut a niang an ti a, an phu dawr mai a ni, an awn dual mai a kei pawh chu Hlau deuh chung chuan hei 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 khawi kal dawn ka ti ka haw dawn a ti haw lo vang haw lo vang ka ti a kal nghal a tum a ka chelh ding a ni engvang nge tho la kal rawh ka ti miau vang khan ka sawi pawh chu a rawn thleng dik lutuk a rang lutuk a ka ring lo hial a hlau chung chuan ka chelh a a nui zat thlak lutuk maw hei hei haw lo vang haw lo vang thu teh thu teh ka ti ka thut tir a tichuan counselling kan pe ta a ni engatinge baptisma i chang tawh Kristian ni tawh a Engatinge tur te chu ei reng reng ni ka ti a. Nizan khan ka pa nen ka inhau a, ka rilru na lutuk ka thinrim bawk si a, dam chakna reng reng ka nei lo a, tur ka in ta ni a ti. Eng tur nge in a ka ti a, sakei tur a ti a ni chu maw. Sakei tur chu khawi mi nge ka ti, hei sakei ka tarh tur a ka lei a nia, a thar hlak mai, chu chu ka ei lawm mawle a ti. Unau te u min sazu tur mai mai paw'n in hian a hlauhawm a, a thihna a ni an ti a. Sakei tur ngat phei chuan sawi dan phei chuan min a ei chuan a pum a puak keh nghal vek ang an ti a nih chu. Chutiang khupa tur chak chu a ei a nih chu maw? Tichuan kan tawngtai sak a, an nu chu lawm em em mai u leh nau zawng lo kal khawm te leh mipui hnah chuan thu ka sawi ta a ni. Khai leh unau te u lo ngaithla vek ro khai. Vawiin Lalba a tur ei a ni a, inhriat ang khan thi mai tur khawng vek tawh thaw tawk tawk chauh a ni a. Tichuan chu Lalba chu tur ei thi mai tura chu tunah hian Hindu Pathian hian a vawi tam tak a nu leh pa te unau an tawngtai a, Hindu Pathian te an tidam thei lo. Mahse tunah hian Kristian Pathian nung hnenah vawi hnih chiah ka tawngtai a, a lo dam mai a ni. Chuvai Kristian te Pathian hi Pathian nung dik tak a ni. Nangni Lalba nu leh pa te pawh ka ti. Lalba chiah kha Kristian a ni a, a nu leh pa te Kristian la ni lo a ni. Ngai reng ro, in fapa tidamtu hi Isua a ni, Pathian a ni, Pathian nung Kristian te Pathian a ni. Chuvangin damna tak tak in duh a, malsawmna te chatuan nunna in duh tak tak chuan Kristian in nih a ngai a ni ka ti a. Tichuan Chu chu kan sawi zawh hnuah chuanin engtinge lo thleng ta tih chuanin khaile tunah chuanin kan haw tawh ang kan tia tichuanin kan han haw a, kan haw dawn chuan umm nangmah phurhna hlang kha nangman phur rawh le kan tia a phurhna puan leh a a a rual zawng zawng chu aman a phur a, a hmasa berah kal a kan zui hlan hlan hlawm mai a, ka nuih zah ang reng khawm e Bible a Lazara lo tho ta a, ah Isua Krista chuan nasa bengtung a kai ang deuh khan ka ngaihtuah Ka lawm bawk sia, Bible thu min hriat chhuah tir a, ka nuih za bawk sia, a mak lutuk kha thil mak a, awi har em em a ni. Tunah pawhin khatih lai missionary te kha he punah pawh an awm a, Ditei hman ni lawka pasal nei te min hriatpui tu a ni. Ka nau ma nghak ngei pawh school pa helai student a awm mek te pawh min hriatpui tu a ni. Khalai missionary zawng zawng te khan mak an la ti a ni. Tichuan amahin a kal ta hnungah kan zui a, kan kal zel kan kal zel a, lui kan thlen chuanin Ah, kan bual lawk teng a ti. Eh, ni inbual rawh, a rim, i rim chhe em mai kan tia, a inbual chu kan nghak a. Tui chuan hleuh a, tichuan a inbual zawh hnu chuan an khuaah chuan Karthawbari chuan kan lawn chho ta, kan kal chho ta a ni. Tichuan Karthawbari kan thlen chuan mi chuan mak an ti, engatinge hei Lalba ni chin a thi a kha, A thi a tho leh a ni mai lo mai. Amah ngei rawn haw a, maute a rawn pu an tin hrilh kual a, mak an ti em em mai a. A khaw pum chuan mak an ti a rawn kal khawm. Chutih lai tak chuan a then chuan, A, nichin khan Lalba kha a thi der aniang, a thi tak tak lo aniang, a ti der aniang an ti a ni. Tichuan kei chuan, E, unaute u, Lalba khan a ti der miah lo. Engtin nge hapui pahnih bal khawp khawpin a ti der thei ang? A na tak tak a ni. Tur ei a, a thi dawn tak tak a. A thi tep tak tak a ni, a ti der lo. Mahse, Kristian te Pathian Isua Krista in a ti dam a ni. Chuvai vawinia hian nangni pawh inkhawtlang hi heng vel chheh vel zawng zawng khua te u lo ngai ta ro kai. Kristian te Pathian hi Mizo te Pathian hi Pathian nung dik tak a ni a, ti damtu a ni a. Vawinia atangin in Pathian inthlak a, in sakhua inthlak a ngai ni tiin kan sawi chho ta. Tichuan kar hnih khat kan cham bel a, Mak tak maiin an ni ho chuan ni e, ni e an ti a. Mahse tunah chuan kan Pathian he ka lo intiam laklawh tawh si a, nakinah Dumbura kan Pathian te kan va paih vek hnuah baptisma kan chang ang an ti ta a. Tichuan a tawi zawngin sawi tel a khat atang khan mi tam tak baptisma changin chu khawlih chuan kohhran tha tak kan nei a, sikul te kan din a, vawiin ni thleng hian kohhran tha tak, Kristian tha tak an la ni chho zel ta a ni. Hallelujah Lalpa chu kan awm rawh se. Unau teu kan sawi duh chu maw? Isua hmingin tih tak zet rinna nena thu kan pek chuan lang thei lamah engmah a thleng lo langin ang mahse chhungril lamah hmu lo lamah thil engmaw tak chu a thleng a ni tih ka chiang em em a ni. Vawikhat Isua hminga thu ka pek khanin engmah a thleng lo angin a lang a, ka beidawng a ni. Mahse, beidawng mah ila ka hmu thei lo lamah Isua Kristan hna lo thawk a, thil mak a lo thleng a. Tichuan, vawi hnih thu kan pek leh che khan damkawr nei miah loin a rawn ding chhuak, a rawn kal chhuak ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Isua pawn theipui kung a hauh khan, a hauh dar karah khan engmah a thleng lo angin lang mahse maw, hmu thei lo lamah thil mak a lo thleng daih tawh. Chutiang chiah chuan Isua minga tih tak zet zet a rinna nen thu i pek ngam chuan tlang sawn thei rinna chu i nei dawn a ni. I harsatna tlang lian pui pui te kha sawn sak i ni ang a. In nupa inkara tlang lian te, i hrisel lohna tlang lian te, thenawm khawvenga inlaichinna tha lo tlang lian te pawh eng tlang pawh ni rawh se, Isua hminga thil tih theihna a awm a, Isua hminga tih tak zeta thui pek ngam chuan. Chawp leh chilin thil a thleng lo a ni maithei mahse engtik nia maw chuan hmuh theih lohna thil thleng kha a lo par chhuak dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unau te u, hei a tak tak a ni a, ka chan ram ngei a ni a, ka hre chiang em em a, min hriatpui te te pawh an awm teuh a ni. In duh chuan nakinah a thlalak te pawhin en ang a, kan la ti dawn a ni. Video ah khan a lo awm dawn a ni. Pakhat kan sawi leh lawk teh ang. Unau te u 2000 12 July thla vel khan ka sawi tawng khan Philippines ah kan chhungkua in lehkha zir leh turin kan kal a. Khami kan kal hma khanin Mizoram ah Mizo Conference Seventh Day Adventist Headquarter ah Youth Department ka nih mai bakah Publishing Department lehkhabu lam leh Publishing lam reng reng enkawltu Department Head Director ka ni bawk a. Tichuan kan kal hma daih thla nga vel liam ta khanin Kan division kan ti mai a, kan headquarter Hosur a kan division publishing director in briefcase tha deuh mai hi min hmuh a, hei lei ta che lehkhabu i zawrh a, lehkhabu zuartu thalai te LE ho te i kawhhmuh a, i training i pek nan pawh tha ang a ti a, awle awle ka ti a, 2000 zangain ka lei a ni. Tichuan vawikhat chiah ka hmang a, ka hman hnuah chuan hetia number nena lock chi kha a ni a, Ka hawng thei ta reng reng lo ma voi tam tak ka try ka hawng thei lo. Tin amah min lei tir tu ngei kan department director headquarter mi ngei pawh is briefcase min lei tir kha voi khat chiah ka hmang a in kah tlat mai in lock tlat mai chung ka document pawimawh te awm bawk sia mi hawn sak teh ka ti a try nasa a thei lo. A leina dawrah a te pawh kan va tih tir a a thei chuang lo. Ka beidawng lutuk chu eh ka tia ka board chungah ka dah a ni. Thlaruk chhung vel chu. Tichuan, khatianga Philippines ah lehkha zir leh tur kan kal dawn tak ah chuan kan in te singsak a ngai a, kan han singsa ka board chunga ka briefcase awm reng chu bal tak awm chu ka hmu a, ka rilru a na ni, he briefcase chu engte ka tiang aw, paih dawnin ka ui deuh si, paih loh dawnin a hawn theih bawk si lo, tihchhiat dawnin ka ui deuh bawk si, Khawnge voikhat kan try leh teng ka tia, voikhat kan try leh a ni. Ka try a ka thei lo, a tawpah ka fapa Judson-a chu mama han try ve teh ka ti. Zing tuk puma try try thei te lo a. Chu veleh chuan ka rilruah chuan he thil lung ta enga tinge Isua hmangin thui pek mai lo mi rawn ti ta a ni. Em ni maw Lalpa ka tia, ka chhungte ka ko khawm ta, lo kal rawh u, lo kal rawh u, Isua hmangin thu ka pe dawn, thil mak a thleng dawn ka ti ve tawp a rinna nen khanin. Tichuanin chu suitcase chu tihian Chhuatah kan dawhkanah kan dah a, kan be ta anih chu. Khai, tunah hian nang briefcase ka ti. Engmah hre lo mahse maw Isua pawh khan maw thli te engmah hre lo hnenah thu a sawi lawm, ruah te natna hrik hnenah pawh thu a sawi lawm ka ti a. Umm, nang briefcase tunah hian lo ngaithla rawh, Isua hmingin thu ka pe che, tunah hian lo i hawng nghal rawh, Isua hmingin Kan ti ve pawp mai rinna nen tlang hniah thu kan sawi Isua hmingin tichuan ka sawi zawh hnuah chuan a herhna kha tin kan herh vel mai mai kha phek a rawn ti a rawn hawng ta phek mai ni chu a mak lutuk tichuan keimahni chhung chauh kan awm bawk a a mak kan tia ka fapa te pahnih chuan mak an ti leh zual a e Pathian hian ka pa hi a awmpui a ni. Thil tih theihna tak tak Isua hming a lo awm chiang a ni hi tih an hre chhuak ta tichuan kha briefcase kha ka keng chho ta zel a, Philippines ah pawh testimony atan pawh hmun tam takah testimony atan kha kha ka sawi a ni maw? A tak tak na tak ram a ni unau te u chhin ve ro rinna tak tak nen tih chuan thil tih theihna a awm a ni rinna ah hian tlang sawn thei thil tih theihna a awm a ni tih ka chiang em em mai a. Khami hnuah phei chuan ka fapa te zawk hi min ring ta lutuk a, engemaw buaina lek awm leh apa Isua hmingin thu pe leh ta che a ti reng tawh mai a ni. Engemaw harsa na Isua hmingin thu pe leh mai rawh min ti ziah mai a. Tichuan Philippines kan kal dawn a, ka fapa te zawk Paul Sawm result nghak mek La Salgaon-ah Pune bula school kal Philippine kan kal dawn vanga kan koh haw tak kha chu a result la chhuak thei si lo kan mang em em mai ka lo hun dawn tawh si a tichuan a pa Isua hmingin thu pe rawh result chhuak turin ti eni maw ka tia lo kal rawh ka tia kan pahnih kan thing tia tunah hian Isua hmingin thu ka pe che ka fapa Andrews a result hi chhuak nghal rawh Isua hmingin vawiin hian chhuak ngei ngei che Isua hmingin tiin thu ka pe a Chuan khami ni kha chuan engmah a chhuak lo. Mahse mak deuh mai a tuk zing khua lo var chu result a chhuak e an ti ta mi rawn kawh hmuh ta chuan ka fapa chu tha deuhin a lo pass ta a ni. Unau te u, hei hi a tak ram tak tak a sin. A mak lutuk. Rinna tak tak. nen Pathian i biak pawh theih chuan maw Pathian chuan tih kha tih theih loh reng a awm lovang. Tlang hnenah ringhlel miah lo a thu i sawi chuan i sawi ang chu lo thleng zel ang a ti Isuan. Isua tawngkam kha i rin ngam a, i claim ngam phawt chuan vawiin ni thlengin he kan Pathian thu hi a la pangngai reng thil a ti thei reng asin. Engvang nge thil ti thei lo kan siam? Keimahni zawngin kan ring tawk lo va, Isua thupek hi kan awih loh vang a ni. I awih tak tak chuan he thu hi thunlung a ni a, lehkhabu dang ang mai mai a ni lo. Thil ti theihna a awm a, chatuan nunna a awm a. He thu hmanga thu hi pek ngam phawt chuan vawinia pawh tlang tin reng mai in tlang awm kha a sawn daih dawn. Tuifinriatah hmuh phak loin Lalpan a sawn sak dawn che a ni. Hallelujah! Hallelujah! Huaisen takin hei ka sawi ngam a ni. Tichuan a tawp nan Philippines kan han kal ta. Philippines kan kal chhan pawh mission sponsor kan ni lo a, mi hausa pakhat a hming sawi lo ila in min tiam a ni. Ka sponsor ang chu thlatin dollar sangkhat ka rawn thawn ang chu min ti a. Kan phur em em e kan kal chho a tichuan kan han kal chho a semester khat vel kha chu Kan pawisa neih zawng zawng te in admit na te leh ei leh in te nen khan kan tla trawk trawk a. Semester khat a zo dawn a, a tawp dawn lamah chuanin min rawn thawn thei ta reng reng lo mai nih chu. Maw? Kan mangang em em e semester leh in admit tur engtin nge kan tiang aw kan tia. Mi rama pawisa nei lo chhungkua awm chu maw a rapthlak lutuk. Haw dawn pawh nil hawmna kan nei tawh si lo. Haw dawn lo ila in admit lo chuan student kan ni lo chuan student visa nena kal kan nia kan awm thei dawn bawk si lo. Khawiah nge kan awm tak ang? Philippines a awm bawk lo, haw thei bawk si lo chuan ti ngaihna awm ta der lo kan mang ang em em mai a. Ka thiannu nen chuan prayer garden an tih tawngtaina huanah chuan zing tin mittui nen kan tawngtai a ni. Ti ngaihna kan hre lo engtinge kan tiang kan mang ang em em e in admit a hun leh dawn tawh si engtinge kan tiang kan mang ang em em mai a. Chutih lai chuan Mite chuan scholarship a dil thei sin, Chansun scholarship te hi dil ve la an ti. E, mi thar ka nia, min pe thei dawn a mi, hriat pawh min hre dawn mi ka ti a. A mi thar ni mah la semester khat i zir zo tawh a, a dil thei alawm an ti. E, kan dil ve mai mai teng che chuan ka dil ta a ni, ka submit ve ta ngei mai a. Tichuan ka submit hnuah chuanin, umm, Dil satliah ni loin Isua hming thu ka pe dawn ka ti leh ta nih chu. Hmana hmanraw ngai te bawk kha a hun te ah rah thin tiang khan a hun te rah tur khan Lalpa mi rawn hriat tir leh ta tichuan kha mi ni khan tihian ka tawngtai ta a ni. Khalaia scholarship committee a tel tur ka hriat chhun chhun Doctor Raguia student vice president maw student a president for vice president for student affair kha ni a administration ah tin kan president kha Doctor Kaptil ania kha mi ming pahnih chiah kha ka hria an pawimawh ve ve a tunah hian thu ka pe dawn ka ti ta a ni chuan ka tawngtai ta a chuan engtinge ka tih khaile tunah hian nang Doctor Ragui nang Doctor Kaptil scholarship ka dil a chansun scholarship hi Isua hmingin thu ka pe chu min pe ngei tur a ni Isua hmingin Ka ti ka chham a Isua min thu ka pe ta anih chu. Tichuan ka ti zo chiah tlaiah Doctor Raghu chuan min ko a, Pastor thleng lo ka tel ka tel enge nia sar ka ti a. Enteh scholarship dil khan tam lutuk a mahse student tharah chuan nangmah chiah chansun scholarship kan pe che min ti ta mai anih chu. Ka lawm mak ka ti lutuk a, khata tang khan semester tin singriat bawr vel Ka tuition fee tur chu PhD ka zawr thleng min tum sak a ni. Hallelujah! Hallelujah! A mak lutuk unau te u. Pathian thu in thil a ti thei tak tak ti hi a takin kan chhungkua hian kan experience zel a ni. Kan dai chin zel a, a dik zel a ni. Isua hmingin thu pe ngam rawh. Rinna tak tak ai ti chuan tunah pawh khan Isua hmingin thu an pe teh. I rin tak tak chuan ti thei lo reng awm lo ang a ti. Engvang nge ringtute engmah ti thei lo kan awm? Bible hi engmah ti thei lo ta emi? A chau ta mi, a thi ta emi? Thi lo ve, nangmah zawk khan nunna awm lo va. Pathian pawh thei nun i nei lo va. Rinna tak tak nen Pathian i biak lo thin avang khanin nangmah khan Kristianna kha a thi a ni. Mahse, unaute u, Kristianna i la thi lo. Sakhaw na nung ber, thang chak ber a ni chho mek a. Tunah hian he kan Bible hi Bible Pathian thu thil ti thei ber a ni a. I rin ngam phawt chuan Bible a promise leh thutiam zawng zawng a la ngai reng a ni unau te u. Chuvangin tlangsawn thei rinna kan ti chu enge Isua hminga rinna tak tak nen thusawina ah hian a awm tak zet zet a ni tih hi a chiang em em a ni unau te u. Vawiinah hian eng harsatna ngei neih, eng tlang lian te ngei neih i nunah khan. Hrisel lohna tlang lian te em ni? Dam lohna khirh tak tlang lian te nei em? Nupa inkara tuma hnen sawi chhuah ngam si loh nupa inkar thuruk tlang lian tak mai. Tuifinriat te insawn daih se i duh ngawih ngawih vawi tam tak i tawngtai mittui nei tawngtai pawh insawn thei lo tlang lian te nei em? Fasual te nei em? Drug ngawl vei zu ngawl vei te nei em? I ning tawh em? I hne tawh em? Chhuak bo rawh, thi bo rawh te i lo ti ve tawh em? Khang zawng zawng kha unau te u, i tlang lian Isua Krista rinna nena tuifinriat a paih bo vek thei asin tih tak zet rinna nena Isua hming i thupek chuan i thenawm khawvel te nen inngeih lohna te, inrem lohna te, i rawngbawlpui te nena hlim taka chibai thei loh rawngbawlpui te nei em? Hlim taka biak peih loh te nei em? Chutiang relationship lama harsatna tlang lian te i nei mek em? A nih loh leh nula tlangval tan i ngaihzawng, i ngaihzawng hlui amaw inkara tlang lian pui pui buaina ruk tumah hrilh ngam si loh te nei em? Zu ngawl vei, drug ngawl vei i lo ni maithei, sim thei si lo, sim duh si, mahse paih theih miah si loh tlang lian te nei em? Khang tlang zawng zawng kha Isua a hriatpui che a, a hmu vek che a, rinna tak tak nen Isua hming i chhuan ngam phawt chuanin Tuifinriat a paih theih loh pakhat mah awm lo, tih theih loh reng engmah awm lovang Isuan a tih hi Isua tih ngei a ni. Amah ngei pawn thu a sawi a, dam lo ten lo dam a. Amah ngei pawn thu a sawi a, tuifinriat, tui so bulh bulh ten reh a. Amah ngei pawn thu a sawi a, ruah sur buan buan te, thli lo tleh hum hum, tui fawn lo siamtu thli lo tleh buan buan te pawh an reh hmak a. Natna hrik engmah hre lo te pawh thu a pe a, an chhuak a an dam a ramhuai sual te pawh thu a pe a an chhuak a ni mihring ka chhung atangin kha thil ti theihna a ropui zawk kha an la ti ang Isua ni ti hallelujah vawiin i kutah khan thil ti theihna a awm a ni he Pathian thu hian thil ti theihna a awm a ni hmang chhuak rawh claim rawh i claim ngam phawt chuan thil ti theihna a awm a ni a la pangngai reng vawiin ah hian unau te u Inhlanna ka siam dawn a, inhlanna ka siam dawn a, i harsatna kha lo ngaihtuah rawh. Ka lo tawngtai dawn a ni. He ka sawi mek lai hian khawiah pawh awm la, i room ah pawh ni se, i bedroom ah pawh, i zan mutna ah pawh ni se, khawiah pawh awm la, lo inhlan veng che. I harsatna kha ngaihtuah chhuak la, i harsatna kha ka rawn hre vek lo mahse Lalpan a hria. Isua hmingin thu kan sawi dawn a ni. Tih tak zetin, chuvangin tunah ka i harsatna ka lo ngaihtuah la, nangmah pawh lo tawngtai la, tih tak zetin Isua hmingin thu lo pe ve rawh. Heta tangin thu ka lo pek rualin Isua hmingin thu lo pe ve rawh. Huaisen takin chu chu Isuan tihdamna leh tlang kan sawn theihna tura min kawh hmu ni tlat. An tam mutiat rinna i neih phawt chuan he tlang hnenah tuifinriat insawn daih lo i tih chuan a insawn daih anga tih theih loh reng awm lovang. Rinna tak tak nen ringhlel miah lova i sawi chu a lo thleng ang. Isuan a ti. Chu chu tlangsawn theih rinna a ni. He Laipui tlang te, Chal tlang te, Mawmrang kham tlang lian pui pui te hi a ni lo. Isuan a sawi kha dik tak chu nunau te u. Kha kha ni se maw, Isua ngei pawh khan tlang pakhat mah sawn kan hre hleinem. Rinna nga em em pawh Paula pawh khan mahse kan nuna harsatna hrang hrang tlang lo awm te hi Isua Krista nen chuan tih theih loh reng engmah awm lo va ni. Min tichaktu Krista engkim ka ti thei a tih kha i rin ngam phawt chuan chu chu a thleng dawn. Mi tlang lian va sawn sak thei lo mah la, nangma neih tlang lian tal kha chu sawn thak thei turin rinna i neih a ngai ve ni unau. Chuvan tunah hian i rinna kha fiah tlak a ni em? A nung tak tak em? Tih hi lo infiam che. Tunah hian ka tawngtai ang a, ka tawngtai rualin i lo tawngtai ve dawn nia. I lo tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu ropui ber van a mi. Vawiin i thu ropui tak mai tlang sawn thei rinna kan sawi a. Hei hi Lalpa ngaihthlak a, a van ngaihthlak nuam tak em tih satliah mai mai tur a ni lova, a van dik tak em tia kan lo dik tih satliah mai mai tura min pek hi ni lo. Mahse, a tak tak kan hman chhuah tur, practical a kan tih tura min pek i sawi a nih avangin a ti ngam apiang te hnenah thil mak thleng thin a, a dai ngam apiang te an dai chin apiang a hlawhtlin nei pe a, keimah ngei pawh kan chhungkua ngei pawn vawi tam tak he nu hi kan hre tawh a, kan dai chin tawh a, kan dai chin apiangin min ti hlawhtling thin a, he thu dik zia lo lang thin a ni. Kha testimony ka sawi te kha Lalpa keimah tih thei pakhat mah tih ka chiang em, ka beidawn tawh hnuah vek a lo thleng a ni tih ka chiang a, mahse i thil tih theihna a ni, i thil tih theihna hi rinna a lang chhuak a, rinna a taka mangngam nen a lang zel ni tih ka hria. Chuvan vawinia pawh hian Lalpa hian ka unaute tang lian pui pui mai tuifinriat hian insawn daih sen duh em em, insawn thei si lo an kawl teuh tlang te nangin i hriatpui e. A then te chu hrisel lohna tlang lian pui. pui dam lohna khirh tak mai cancer te a ni mai thei. Tunlaia Covid 19 avanga tuar mek te pawh an ni mai thei. A nih loh leh AIDS natna min dam thei lo an tih natna te pawh a ni mai thei. A nih loh leh nupa inkar sawi chhuah ngam si lova a ruka tlang lian pui ina a delh beh tlat mai te pawh an awm ang. Fate vanga tlang lian pui pui tawn chhuak zo lo te pawh an awm ang a. Chu mai bakah hrisel lohna piah lamah zu leh drug leh hlui ro avanga buai tlan chhuak duh tlan chhuak thei si lo thalai tam tak te pawn an ngaithla dawn tih ka hria. Khawngaih takin Lalpa vawiin hian keimah tih thin a awm lo mahse i thu ah hian thil tih theihna a awm a, i thu rinchhanin Isua hmingin thu ka pe dawn. Khawngaih takin min tanpui rawh, thil mak ti ang che. Ngaithlatute leh ngaithla zel turte nunah nungin thawk la, i thu a nun ang che nang pawh nungin thawk la, mite thinlungah khawngaih takin var pawha an lo hriathiam a, huaisen taka nangmah rinna leh i thutiam te an vawn ngam theih nan khawngaih takin he sermon hi an za tan malsawm ang che. Tun darkarah hian Isua hming thu ka pe dawn, Lalpa min tanpui rawh. Tunah hian nangni tlang lian pui pui, Ka unaunu, ka unaupa hnena delh bet tlat tu hrisel lohna tlang lian te u, Isua hmingin thu ka pe che u. Dam lohna tlang lian te u, Isua hmingin thu ka pe che u. Inngeih lohna tlang lian, in hmuhsitna leh inrem lohna tlang lian te u, Isua hmingin thu ka pe che u. Zu ngawl vei, drug ngawl veina, ruihhlo tlang lian te u, Isua hmingin thu ka pe che u. Chu mai bakah nula tlangval inngaihzawnna chungchanga buaina ruk tlang lian, nupa kara buaina ruk tlang lian zawng zawng te, ka sawi hmaih zawng zawng te thleng pawhin vawiinah hian tuna ka sawi ngaithla mek tutena an vawn tlat tlang lian te u tunah hian Isua hmingin thu ka peu che tun atang hian lo inlasawn la tuifin riatah Isua hmingin In pai bo nghal turin Isua hmingin thu ka pe che u. Hallelujah! Isua hmingin thu ka pe che u. Isua hmingin thu ka pe che u tunah hian insawn nghal ula, tuifin riatah in pai nghal rawh u. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa ka lawm e. Ka dilna i chhan dawn avangin ka lawm e. I thu takah Lalpa ka ding dawn. I thu tak hi a nung tih ka hria. Keimah nung lo mah ila i thu hi a nung a. Chu i thu nung avang chuan Lalpa tunah hian ka unau ka tawngtai sak zawng zawng ngaithatute zawng zawng an nei. Tlang lian hi chawp leh chilin a thei chuan han paih kiang la. Chawp leh chil a thei kher lo pawn zawi zawi tala hneh thei turin sawn thei turin Lalpa an lak kian sak vek turin Isua hmingin ka dil che a ni. Khawngaih takin hna an thawk ang che. Hemi ngaithlatute zawng zawng thinlungah a tharin lo nung sela, i thute i ringngam apiang tan a la nung reng, a la pangngai reng tih te nangin han hriattir thar leh ang che. I ropui nan chauh damna chang leh khang tlang lian lo pai bo ta leh lo sawn tan awm pawhin i hming chauh lo ropui rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen.